Aku tanpamu, oh tidak bisa. Kamu punyaku, no ganggu-ganggu. Min mangai su bung thum na ziak tu zet lal rem kima ka thian nu anu boral awangin kan kal do na damte ma ni chawa zana le chu athalo asin katia nia ka ho tep to kal ro u keipo ka ho nga lang atia kan kal sana man mo takin genetite in lam chu muan sang anen chuan kan pan pheya rema damte ikha ihriat zonga ni ami aron tia o hri e ka thian nu ni ka katia min lo en ringota natinge ihre ve zok emni katia hrechiang lutuk lowe ihedeu ti na animo katia iwanga even ve a achan chin izir chiang deu ti na emni rithi thil ati thin an tia chu bak chu hriat ka nei lo nui chungin na tia kanuya ngai ven lem lowe ke in ifreda izok ani chu ti in ka changa genetite in gan thlen chuan mi an lo tam to le a genetic chu atap na sa le a ka khongai le thi na hi nun nei tura ra bi ma se ber ni ma se atur tu tan chuan ana thin genetite ang tle rol tor atan chuan ana sama ma ani min lo mu chuan rema I local ve thei ani mo iwati thave mel ngui tak chung chuan min lo tia genet hriat thiam mi tum ram don ania thi na te chu tu chunga po thleng thei vek ani katia ama ai ma in atap na sa zuala genetic chu ka ku a ka phak ang tokin nem ka tuma muan sang apon a nem ve na sa le jing lam dali bor vela kan ho a ni zan lam kan lo tlai war to awangin kan mut a chuak dun le kan ina muha dam turin ka soma mamin thing pui min lum saka kan inzowa kan muwa kan tho meu chuan dar so malo pel to kan mutui dun le mamin chuat alo not meka urem in mutuyem umuan sang cho ka chum kep che ania e ve ngal ro tui kaluma inin bual du chuan in bual har ula atia ni e ve ngal ro se mami ilo buai viewem katia mami engatinge min chum kep du a ka ho mai don alom atia ahar sa leinem chome phei chu a omlem lawa e nok nok mai ro u atia mami hi chu ka farnu ma ni se ana changa hria a fel ka ti thin khop mai mamin choi asiam me ka ko phone lo ritleng tlenga damte I ani rema I buayem ni zan kha I ho harem aron tia buai love cho ka e me ka ni zan ka tlaivara katia ani chu e photro aron tia nakina kalo bedon che ania atia cho ei kham nuwa damte I chu ko va bia khunge I oma lo leng la katia mami le mun sang a chun min lo nuya aza thlak e mai ka lo leng lo mayang I man chuan lo leng jok la atia za na tu ro om lo thil hril tur che ka neya katia eng thil nge a phone atang a soi them aron tia a buai thlak ve dewa in mu tumila katile a kalo kaldon nia atia a phone da ngala damte I chu ka ngak renga alo lang theilo ala buai deu ani ka ringa ka chau deu ema wangin thutlenga kamu mai maya kalo mu hil dai tlai dar ni vela ka hara damte I ero aron lakal lo arong kallo chan ka zot du tabik lowa enge mo har sat na an ya wangin a local man lawani ka ringa zan lama genetite in lama ka len du awangin ka intifaya muan sanga ka soma anoms am lo deu awangin a pe lo thu min lo hrila keima chawin genetite in lam chu ka pana zan rei tak alani lem lo awangin mi veivak po an la tam hle kong pui ka zo phei zela genetite in thlennan kong zat ve ver ka kal thleng to ang damte I dor chunga alu tur chu ka va mulol a ama chu min mulem lo ka va pan na ya dor ka thleng man trep to damte I chu alo chuaka damte enge itia katia min mu chu a phuzoka dora ka kalloka enge iti zoka atia ko harina len katuma khoi lai vela nge in om katia
Allah lalutuk kalfe alangai in na vela dora lo em ni katia anui ringota damte ichu in thiam lo mel takin ading renga vo in kha nga tinge ilo kalle si lowa aza thla kalom mei chia jok lo len te chu baka ichung ten ibiel nu emomin ti boxi a itan anuam lowang atidu a nom lo na tur po lo kabial nu ni po chu iwadu lo ve katia min lo ena itiza thlak e mai a ibial nu kan ni lo tlat alom ati a damte kati pal o kati a engwang chuan mo ngatinge ti pal iti a kachung ten kabial nu emo an lo ti che a aza thlak kop mai katidu a rem kal to ro itlai lu tukang aron ti a kakal lo mayang naktuk zana muan sang ane kan kal mayang kati a ngatinge kati khot lai che animo aron ti a nilo nangma wanga nilo kape vak lo hrim hrima kati a damte ichu angoi renga idu le ho to ro kati a min lo ena lo leng vela aron ti a kanuya iphal tak takang mo kati a kaphala kasom che alom ma se kan in chu a hlalu tukasin annuam lo lutuk bok ipeyangem ati a ngoi rengin damte ite in lam chu kan pandu na reitok tak kan kal nuwa kan thleng ve rama karin ain a hla hle anin chunga chun tu ma an lo lo pon lama alo in kala kong khara hon mul lai chuan khongai chung ten kati a van rama an to ati a min chana chu makati hle in chung kan luta karin ai na lo nuam pindan banga anu le patlalak in ta chu ka en kuala lo thuro kan in thlak lok ange ati a pindana min lu sana rewak lo nuwa alo chuak le ngal ka in chu nuwa mi ti em thingpui ka lumang che o ati a angai lo lumdu su in chu anuam lu tukalom nangma chawin mo ikosak ikhua har thei ngot lo mo kati a apindan banga thalak intar chu alatla a hei hi kanu le pate an ni a kangai thin ngot mai ati chuai raya lung len na le hreom na ka bel cha don ti ka hriat awangin anu le pate chanchin chu ka zot thui du lo I fel hle mai nangma chau pon ikosa theya katluk lo hle mai che kati a fel wang po ani lo atul na wang zo kani nu le pa nei ve ka chak thin ati a damte pathian hien engkim ma hria a min kalsan ngai lo asin re na te har sat na te hi hring nunina a kentel ani asin kati a angoi renga min chang lo ka khongai reu hle damte kati a alo hei chuaka min lo ena ka mangai che asin kati a makti mel takin min lo ena amit tuiatla a damte I khosak dan chu ka hre thiam lo hle reitok tak angoi wangwang nuwa rema min hre chiang lo ani min hre chiang la chuan min kalsan idu nga lang ke ve te lul hian I mangai na ka phu lo ati a mangai na chuan phu lo an nei thinem ni kati a ni lo rema ka chanchin hi za pui le musit tak ani asin ka thil ti te ka dan te hi pathian hian min ngai dam thei lowang ati a amit tui a humul mola pathian hian ngai dam thei lo anei lo asin I chanchin chu min hril irem ti em kati a ka chanchin ni hriat chuan min kom du to ka ring lo min thenanga hlataka min kalsan pha ang hre lo la ti hian in ko mai zok ang miang ati a damte min hril ro inun lui chu engpo ni ro se inge iti thin kangai poimo lo kati a ngoi rengin damte email chu ka ena a mela chuan hre ti na te poi ti na te za na te a in lar zuai zuaya be sei le be don na mit mengalo lang tel bok rema ti pa in min lo ku a atrap zoi zoya damte enghar sat na nge inei ibula ka renga sin ka kalsan ngai lowang che aveng him tlatang che o asam chu ka chul sak neu newa damte itan enge kani ve ithian satli arngot chu kani lo turo rem kani na angin min pom thei tak takang mo theye damte ini na angin ka pom thei che asin ka thiang hlim to lo asin min kalsan jok mai ro iza na thlen tu mai kani ang a in hit fe a damte olsam takin ka kalsan thei lo che ka mangai che asin rema
in ngai tu chiang lo ani nang chu ko ron le ko tlang ta mi tang kai tak ini a kan nun hlui zong zong hi mi ten an ron la soyanga iza na thlen tu tur mai kan ni ang hrom mi ti viau lawang mo ngoi rengin damte ichu ka ena damte chuan min en ngam lo i hmangai na thiang hlim tak khi ka du'a ma se ka phu ve lo ani mangai dang zong zok ro ti pa in thutna tang chuan kalson atuma ka pot thua damte isul nu chu engpo ni ro se mi chuan eng tin pon an lo soyang ma se ka hmangai che a ka ngai dam vek che alom damte ichu amit tui alo tla a min hmangai thei tak tak ang mo i in thir lawang mo ren hlel na mit meng chuan min mela amit tui tla chu ka hru khul saka damte ka ngai dam vek a che ka hmangai che ka tinon le a rema irin ai na sa in kanun kong hi abum bawasin ka thiang hlim na ka hlo to a rui lo ka ti thin bok mi pa ka mut pui thin ka thiang hlim to lo wasin athu soi chu ka ngai thlak sak zela atong zong chuan atrap pa boka min kalsan ma la ka dem lo che mi pa ka mut pui to a kanun hi hrom ka ti thina ka zak thei lutuk mi ten min musita min tena ka din mun ani miawa wangin ka dem lem lo re ti mel takin a soi zela ngatinge i thiang lim na hlo tur khopin rui hloi ti thin ka ti a kanu le pa te khan min boral san lai kan karil ru ana em a ka khuwa har em thin mi pakhat ka tonga ani nen chuan kan in kop chawa zute min in tira kan mudun zau zau boka karil ru anat ema wangin poisak kan nei lem lo kanu le pa te min lak sak tu chu pathian ani a pathian laka hian ka vui em thin pathian du zonga nun man hi ka tum lo top kovel takin nun ka mong thina pathian hi karun lui char char thin damte ka khongai lutuk che hre om takin nun i lo van mong na sa em kabula to la i har chat na te i lungai na le hre om na tam tak hi ka chok sak to ang che o ka ti a amit tui kar tangin min lo ena ibula turin min du mo ke mi ten mi trop tak ki engtin nge ibula turin min ti thei i thiang hlim na ka ti bor bang palang a thei lawang ati a krista ti sen manga ti fai thei lo hi engma a lo isuan la te eng ang pon lo na sa to ma sela asil fai thei che asin krista ti sen manga asil fai to ini awangin kata hian i thiang hlim ani mi bot hloa ka da phal lo che ka ti a kalo me o ke pon ka hmangai che min hmangai ma khan ka hmangai dai to che damdo in kota i thut lai atang to khan ka hmangai che a ibula kalo kala romol min pek nge nge kha ka sufaya lukam noya ka da tha asin ka pele tang che o nui siai pa in ati a anu izo chuan damte i chu a hlim hle ti ka hria ani mo ka valom ve min lo mangai na a rei to hle ani mo nui chungin ka ti a min nui le ta damte ke pon ka mangai che a mi ten isul nu thalo lai an lo soi chuak thin anga rom ti chang in nei thin ang chu tiang ang hun alo thlen chuan i chuan min ngai dam to i ti thin don nia ka ti a damte i chuan min lo ena an nui sia ya kalo me o ka mangai lutuk che katan van ter kau ini ati a nget dewin ka ku a zan a rei to si a riak ve ngal mai la ati a nilove kanupui ini huna o ka ti a te reng mai inupui kani huna chuan nget dewin min ku ro o ati a kalau nui ringota naktu ka monu interview nei turin kalau ruwa yang che ka ti a nui chungin katling lo sa mak iren om si ati a ho turin ka dinga damte ka hmangai le lo mayang che ka ti a poiti mel takin ngatinge min thenami ati a nilo min hmangai su itisi a thu o hi atha alom nui chungin ka ti a poiti mel takin ngatinge min thenami ati a nilo min hmangai su itisi a thu o hi atha alom nui chungin ka ti a damte ichu anui sun suna ivan sual tak min hmangai tlat to ro o ati a kalau nui leta atuk lama in mule turin ka hosana atop ta
các video mi lo thil sak tu ta chunga lom thu ko soya ngai inom te i lo ti ve ni chuan min lo subscribe sak ve ton nia